ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nam tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome pasal thadenga achun zomna zinga thovin aphur a han siama sanghal sare phurtawin an kholama ahong ta nauril tram hun main khwa athenga ina ramte alo oma puan alo ta auron phurlut apu chuan apuan ta lai chu ada ko ensangi ka khoi kalo choi thak angche alo ti chunga au phur chu a han choi thak saka ramte chuan ko sanghalika pani mo a thau mel sia atui om atia anui har hara denga chuan a sanghal sa chu a rep na te siamin rap khatul in an repa asatui lai tur chu a chhum noka ramte nen rong bol an han pe chuan anu le pa le roliana te po an fe an lo hong ve ta ni rapa salo in rep dul an mu chuan an hlim hle maya roliana chuan ko engsangi in rep dul khi a han tia ramten alo chan khala sangal sa ni khi asa kan chhum towa a thau sia atui khopang atia zanria anei lai chuan denga nu chuan pa a nichina pukolanen inin pek khan enge pukola khan na hritche atia pukung liana denga pa chuan pukola kha zopui khwa a hanjina an lalpa sahula fapa in nupui anei dona a fapa nupui tur chu a upaten an endike ati ni kha atia ramte chuan kapa lal fapa nupui tur an endiki ti chu enge omzia atia apa chuan englonia lal fapa teme nupui tur hi chu an du tuya anupui tur khan pian swal na emo sernal lo deuh te emo an taksa singsilit bok deuh nel nulte a omem ti in an endik thing bole an nu te khumpui bula puan an zar phuya lel fapanu pui tur chu ruakin an din tira lel upa te khan chu nula chu an envela a taksa diklo lai omem an ti mole atia ramte u ro lian chuan ramte nangpo in pasal inei don hun chuan an endik ve chenga kanu te khumbula hian puante an zar phui venga putar mel che tak tak kan kom thlang pa pu bonga te ang pathum velin ruakin an din tir chenga an han bung but tir chenga imong te an en velanga a han ti chu pukung lian chuan rolian loviam thu vak su ati hluka ramte chuan chu tiang ani don hrim chuan pasal ka nei du lo pasal ka nei don lo atia anu le pa le denga te chu an lo nui dar dara denga chuan ramte an phel ro ve che ka phal mi alowang laudu reng su alo ti vea an nui le ham hama jing ni chuak chu a thaveu maya zolbu ka chuan wal upain tunge sen bung khwa zwal kowa kan tirang hei puthang huta sen bung khwa kan venga lojin chu adam lova an venga hon ngei adu sia zon ho angai dona sen bunga vakal langai ni a han tia tlangwal pahni chuan kan kalange an ron tia tlangwal pahni kal turte thu vathlen dan turte chu an bal upa le chuan an soya an nui hama tlangwal pahni chuan cho an han bar sok soka zual ko tur chuan sen bung kholama chuan an kalta wanga khuan han thlen chuan an wal upa chu an han huwa in khoputar thang huta kan khwa alo jin chu adam lova kan khotlang wal hovin an ron zon dona in khwa chu lo lama in trul sia mi ron chok du su in khotlen kan ron zon ange lo ha adam ro kan wal upa te nan ti an han ti chu an wal upa te chuan he moi pui wal ho chu han aw ngal te mi zon tur ome tlang wal le pa ho zong lo chok fek ro han ti te atia chu ta le pa ho le tlang wal ho an lo chok sung maya sen bung khwa le mol pui khwa hi in el tok tak hi an ni renga an wal upa chuan thu a han soya hei mol pui tangin zwal ko an lo kala kan veng putar thang huta mol pui khwa azin chu adam lova mol pui tlangwal hovin dam lo chu kan ron zon do na in venga tlangwal le pa ho in thisel na te a thalovin
in chor che sia miron chok tum boilo mai ro inveng kan ron thlen mayang lo ha dam ro an ron ti ni chu enge ngei dan a han ti chu sen bung tlangwal ho chu an khekin an au na samaya mai maya khonge moi pui ho chu nop nek tiang an tia an walu pa chu anuya ani ramri lama kan kha long o ramria kan lo mok don ya atia ramri lam chu pa ho le tlangwal ho chuan an pan ta hum maya moi pui ho chuan dam lo chu zonin sen bung kho ho nen a an ramri lam chu an pana an phur na samaya sen bung wal ho chu sop sha pangwo an tia an nui ham maya thuama chuan thian padeng sen bung wal ho chu sop sha pang o a han tia denga chu nui hok khoka thian pathuam min lo sop sha jok mayang ti a hlom lo mo a tia ramri kon an han nei chuan moi pui tlangwal thren kha chu an han kuk raya chu ta le sen bung tlangwal le pa ho ramri kon a lom ho chuan chu le moi pui hon lo thleng don ta lo in ring ang o denga hi moi pui tlangwala chuan a chak berani a palian sia tlangwal chak chak son velin be ron ang chu an ti sok sowa moi pui tlangwal ho an lo lan chuan sen bung pa ho le tlangwal ho chu an lo ho an ri hul maya an lo in so binga moi pui wal rual an lo thlen chuan e khai moi pui wal rual ho chu in ti tha hle mai in ha to nge khoi kan lo chaw ve tong chu an lo tia moi pui ho chuan e kan ha lo ve in veng kan lon thlen ve ange lo ha dam ro u an han tia sen bung wal ho chuan ni lo ve in ha tong khoi kan lo chaw kang chu ti in dam lo zon na hlang chu an han chu a an han in nor fiam vela chuta an mi zon na le an mi zon chu kong chak lama an da rem sau sawa an hanin chei ta tak maya an tang boka kong thang him le thrizi khlin ka chu an del mam por maya anin keu thua an hanin bo bet an thova midang an va be le then khatin alo bo bet ve thung anin chei na samaya denga chu apalianina chak boxia tlangwal som roi velin an be rona then khatin na ke lo phe thlu kan tum ang honga lo wai to kan om an bor he hle a denga la in aman fu chu kong thanga a the thlang mia maya an keu thlo thei lo ani anin cheina saboka kong thlang hnim te chu a pe ve vuk maya an del seu leu veng vung maya a to pa zong upa te le wal upa ten e a tok to e tho to ro u a tok to e an han tia in chei ho po an top ta heng hun lai hian mizon in chu hi tlangwal ho nuam ti ber pol ani ome an thaza an thatho an hanin pai thol na ber pakhat ani berang chu dam lo chu sen bung kho chuan an veng lama an zon hong ta denga khan e te pui chu an jinga upa kal ve kha alo a tir ni in e te pui chu lai in pon kople a chem pui alo da sen bung khwa azin hal alo tum hi lo ni in sen bung dula mel thatak sang te sang lian ni mu achak hle to ni sen bung kho hu chu azui ve ngal ta tlangwal lian de pakhat chu denga bula chuan alo kala kha kan khwa lo jin tumam ni aron tia denga chuan o zan ni khat ron jin ve lok ka tum male atia tlangwal chuan tu te ngei chung te tuina ngei thlen don a han tia denga chu anuya sang te ina ti han soi chu a hre dewa chu tlangwal chuan i chak hle mai som rolen kan be cha kan keu thu thei lo cha dengai niam a han tia denga chuan o ni e atia tlangwal chuan ini karing reng ani i chak je hi thang viaw sin ke hi sang berakania kan ina lo thlen ta che atia denga chuan e min mi khwal du te chuan alom om khopang chu atia sen bung khwa an han thlen chuan denga chu sang berate ina chuan a thleng ta sang bera naw nula te chuan denga chu palian an tin mel tha an lo tin na samaya an en hleu mai ni so ane lai chuan sang bera chuan anu le pa hne na chuan kan mi khwal pa hi mi som velin kan be rona kan phet thu thei der lo a chak te sin a han tia a pa chuan tunge hming atia sang bera chuan denga ni hi atia e ani mo denga hming chu kan thre fawalom sa akap thein a hwai zia te an soi thina ramsial kol ama phin tu po chuk tu ena kap sia mai an ti kha a han ti chu
sang bera naw nula pahnih te chuan denga chu ngai sa takin an ena zan e kham chuan sang bera chuan denga nula ri mang o a han tia denga chuan sang te ina len kadu dewa a han tia sang bera chuan e heu sang te hialo kan veng dula men thabera lom a felina teimasi apa so azeng titia an khong e thlak khop mai sang te le anu so an ha thei viawani kan leng don nia atia sang te ten lam chu an panta veng mor lama in an han thlena an han lu chuan tlangwal an lo leng hum maya sang bera chuan e heu in vatam ve thutna turpo kan nei ve don em ni a han ti fiam thowa sang bera hi alian ve hle a hnunga lo kal tlangwal chu alatia lo hle a an lo en thapa sang te in denga aron mu chuan e denga nangi ni mo idam mo alo ti chula denga chuan e kadame nangni in thaem an ti ve a sang te nu po alo ri ve hluaya e denga idam mo alo ti ve a sang te pa chuan kha khamo denga in ti thin kha aron ti ve a denga hi achakin hetiang in herle ru dik lo han zu ti athiam rewa a ril ru tak chuan sen bung kho a ka kal chuan sang te pa chu zut dam thei chi ani em ti ke nang atia denga chuan sang te pa chu pana kapu khoimo kalo en chiang tiang che han zuta han me dam thei iniem atia zang thalin han mutira ake a han thluan martira ake chu lo in toy hleya khoimo kan pot chin tiang che atia a khup ding lama domin ake velam lo toy deuh jok chu an pot chu a ribuk maya sang te pa chu a tre deuh thota denga chuan a han bok khup tira a kong te a han nema a ritua tor maya a hnung jang ru te a han nem chole zela chuta kapu han thu chin te atia a han tung thawa sang te pa chuan heu kadam hoi mai awamak ve khoinge kan kal chin te ang atia chuata chuan han kal china a awamak ve kadam ta ni hi atia sang te le anu chu an lom em maya denga hong tur chu atuk zinga chei turin sang te nuin asoma sang beranen chuan zolbuk lama an phe a pheyang an tia dengan ai te pui a phea zolbuka chuan anin buana sang berale denga lo lu chu an lo en de thapa so pa so voin mi zon chu na chakto khani so an lo ti sap sapa tu man han buan ena po an en lo a palian sia kan ne chong lo bang an ti dewani hetia zolbuka an rik lai hian sa tlae an ron ti tamai mei cheran chi suk suk maya tlangwal ho chuan vengmonga pukima vok sakin ala ni chu an tia vengmong laman pana dengale sang berapo an kal ve ngala vengmonga pukima imbula chuan tlangwal ho an lo ding bial laya pukima kom thlang hi ramhnoi ani ngal maya sakin vok apulu na chu an lo ena silai keng te po an lo oma denga chuan a bulat tlangwal chu imei chernen khan min han zui te atia sakein vok apulu na chuan an aluta denga chu mei chernen an zuya thangfe a chuan sakein vok chu korte akan puya a chhakloka chuan vok a se chu alo bo run maya mei cher enga chuan a mit chu aderwal mei boka khile sakei an han ti chu a then an tlan chhia silai keng pakhat chuan an kap thoi maya sakei chu abula hnimbuka zuang lutin arum ngo maya denga chuan abula tlangwal mei cher chu la in sakei rum na lam chu panin vok chu avala heti lion sakei chu arum ring hle ni denga chuan vok chu apu chawa pukimate kota chuan da abop ti tlem alo e man to ni tlangwal ho chuan denga chu an en rak maya tuklo rim anam hle mai an tia zinga thovin zolbu ka tang chuan denga chuan sang te in lam apana sang te in ava thlen chuan anni pon lo tho to a sang te nu chuan denga lo thuro hei ar kan po ani hi atia sang te le anaw tui choi an lo honga an tui phur chu denga chuan alo chua makte mai chu sang te pa chuan meilum alo aya denga izara hei ka thata hle mai kadam thawat tong hunrei to tak tak chaka po ka thu kai to lo ania atia alim hle ani sang te chuan denga ho komcha le ka puya vo mang atia sang te naw te la chuan denga chu an mudu khopaya apalianin amhel thasi
kom char le kapuya an han thut chuan denga chuan sangte ingai om thei hle mai karam wana te hian karon hre veng veng mai thin cha ka thei hil ngai lo che ni atia sangte chuan iti tak takem ke hian a sim ngai thin che hule hlan chi ka ngak hle lu tuka kanu nen hen kan soi thin cha kanu chuan denga khachu azai dama a felin a mel thasia an venga dula mel thade ngai zong aneyang nulain an kher hoi hoiang ati che antia denga chuan sangte tuma belnu ka nei lo nang hi ka han mu phat chakan karil ru ilwa ngal bur mai ni nang hi in khwa chuan pian thiam le mel thabera ithanga belpa te chu inei ngeyang atia sangte chuan denga tuma belpa ka nei lo ka mu phat atang che kha chuan atang che phat ka mu phat atang phei che kha chuan tuma hi belpa enin ke en theilo engtiklai ma hian ka thei hil lo che ni enga tinge kan inei lo thlen lo ho cham reng ro o ati sau sawa denga chuan naktu ka hole ang thian te ho nen ramwa kan tuma atia sangte chuan itfahan cham rei ton lo ve chuti chu voina kan lowa lo fe ve ro inkom na hun atlem e mai atia denga chuan ka lo fe veang atia sangte chu alom khop maya engponi se denga inthrerang o nupui inei ma lo chu pasal ka nei lowang atia denga chuan keipo in sangte pasali nei ma lo chu nupui ka nei lowang hanti ve chu an noi don ta hok khoka an hanin enduna an him hleni denga chuan sangte rin om takin om phot meng o atia sangte chu him hle maya denga kalong hak reng che a hanti na pa sangte telova chuan denga chu azuk fea an bu po alo thalea chongmalam chuan sangte le anu ne denga nen hlo an han thlowa chongnulam chuan sangte nu chuan in pahnih khan lo han thlo teu hei chom mele kan thing phur turte kan la kho mange atia denga le sangte te chuan hlo thlo pa chuan anin ngai thin zia te an soi dun sapa an him dun hleni an fe hon pa chuan sangte tinu fa chuan thing an phur duna chome an la tel boka thing ro tlon lian zet chu denga chuan han hloya kan put sakung chu atia thing ro lian zet aput hon saka an nu fa chuan an lom dun hle ni kan pahnia kan voi tam tak phur fe aniang an tia sangte chuan denga heta zanre engha lang che atia sangte nu chuan a ngei turani kan ar cho agrwal kha kan bu chiarange alo ti vea denga chuan han hmial dar po atum lem lo ani zanria po ar bu chiar me in pot takin an eya mut hun ma chuan denga po sangte ti na chuan a oma sangte pa lein ma asona chuata po avei pe a denga chunga alom hleni zan alo rei chuan denga po zolbuk lama a pheita a sangte hena chuan kan kholama naktuk zinga hon ka duwa ka kalmain karon tlo zokung che atia anin mang thata denga chu zinga thovin zolbuk atang chuan sangte te in lam apana sangte nu le pa le anaw te chu awachi beya sangte chuan denga chu artui pathum alo chhum saka denga hei artui chhum hi kalkongai eya ti in alo pe a denga chuan sangte ka wahan lom ve atia anin chibeya dam takin kanin mule ma zong ti in anin thla ta ni khachu lal ina lal le upa ho te chu an thu khom tal tala lal upa bela chuan lalpa tlangwal ho hian I thu an lo oi khop mai nimin pia khan kan khwa sakhi alo luta tlangwal ho chuan tina lovin tiru sakhi lo lu na va enang u kan lalpa thu soi hi adik rengem antia sakhi lo tlan lu na dai chu an va ena chingna rual an va muwa kan lalpa soi hi avalo dik ve thil alo hriat hi athu hi zomje turani antinak na kasin a hantia lal pa sei pu chu anui hwa ania sin khwa sakhi te sajuk te an lo tlan lu hian an ral ching hnia te sakhi ten an ron thina nia lo ti hlung turani lo an mani lo chan thei tu a min ngaya min ron bel ania lo ti hlum mai chuan min ron pan tu tan khan kan nun arong hle ti na ni sin ani lom ni upa te u antia lalpa di kalom anti sapa lalpa chuan khai tui hala lom le tlanga pa
rap chunga ka thathum zu khi han choi thala han sor te nang po nui a se mea sel sarep sang thum kha han thuk phum te atia upaho chu an nui dar dara atui le don mangi antia tlanga pa chuan zu chu an sora an sem dan dana lalnu chuan a sare pro chu kha amin tong ti in chhuata aron the tha tlanga pa chuan do thlenga sarep chu hui del lungin an chu chara a theta khu hrianga da in an chopa upaho chu an lim dar hle ni kha chu denga chuan silai mu tur a hrual mu ma heti lai hian putwal khaya silai ne na lokala mi pano panglian ve to tak pathumin an ron zui poka putwal khaya chuan denga ti te sawom chhun mu izuk kap te ang aron tia denga chuan silai po ka kollo ka silai pulian na ron ho da ya alo tia putwal khaya chuan local la ni chu alo tia denga chuan silai po ka nei lo hi lo zuk kap ro atia putwal khaya chuan silai chu hei ka nei alom ho local ve reng reng te ati tra la denga chuan ani kan zui viang che atia ipte puya chem tum hriam tak chu aka an kalta savom thingalon hi mi pano pang pathum te hian an hmuwa an en renga bu a chepa amu an han hmu hian putwal khai hi an han pun ta ni savomin khiang kunga abu chena a han nai an han nai chuan thom dim takin an kala mi pano pang pathum te chuan an han bi te ka savom chu an han hmuwa putwal khai chu an han ko hmuwa putwal khai chuan savom han ka na rem chang zongin a han ve kwala thingtang ro han rap liak pala ari rok maya savom chu lo hara abu tang chuan ron dak hrut maya alian hle mai no pang ho chuan kapu kapro an lo tia putwal khai chuan an kap tum maya savom chu aron tla thum dom maya aron thowa aron pan tazut mai mi pano pangle putwal khai chu an tlan chhia denga chuan abula thing toy ban pom tia vel chu afik muk maya akak po chu an fik tel muk moka aloin ring ta savom chuan ron bo tumin a han ding oi maya a om te chu avar kwal rui maya denga chuan a thing kak ban chen vel chu akut veilamina kenga akut tinglamina chempui chu het takin a homa savom chuan aron bo ta chu tak chu a thing kak ken khan a ngonga lo dova savomin thing kak hai thak tuma a be lai chuan alua an sat mek maya savom chu a thu zoi nu mai ni denga hian sat na boka savom thok chu alang hung maya putwal khai le no pangte chu savom an thi ta ka chuan an lo tlan khoma dengan savom lu asa na chu an han ena no pang hu chan afa han sat na an tia putwal khai chuan denga ilo huain ikut thak alo vana vele savom po athatu inia ina kan thlenang chu a han ti chu denga chuan mai maya putwal khai ika ania ina kan thlenang chu le loka phliam lola abe po kan be ngam nang ika ania ina nge kan thlenang atia no pang pathum le putwal khaya malama no pang pathum le putwal khaya malama an tanga ani denga hnuwa tanga savom chu an zon ta alian boka rit an ti hle ni khodai an han thlen chuan denga chuan putwal khai I savom ka hi alian boka hlado I chamdon lom ni antia putwal khai chuan kan chamange kha denga sila hi lo kap don ya atia hlado chu a han chamta vom phuaye sang thinge lera khan shewa rul bang ivial chu chhun mange nakhala khan mei thal buanang rakpom chemo dengan silai han kap dum maya khoa an zon luta savom chu alian boka an en lut maya putwal khai po ahlim hle ni turani anui vorang mai ni tlangwal hovin thiam thuin putwal khai chu ahlim boka anui khivorang maya aka po zenila min se lovang antia anui hama zanlam chuan walu pain zolbuka no pangho adin tlartira tunge thingnoi ron keulo tin han zot kwala ke chu ka keu
ke chu ka keu anti sap sapa balupa chon ole inti thae inin bonang chumi le chumi chu in bon ro se antia anin bon tak taka denga chu bangheng in a thua a thiante trauma le avate chu an lo ram wak bo de ya thian padenga senbung khojing hi alo hon hun tur po a hriat chi lovati in an lo ram wa sanani denga chuan du le nak tuk lam chu zanni khatriakin kan khopia ngo puiso ka va hrut ve mai mayang atiril ruwa no panghote an ho nu chuan tlangwal ho po in an mutna turte an siama an mutahloma denga po in muchungin engemo angai tua senbung dala mel thatak mai sangte chu amitha alo lang veng veng meya angai hle ni kha jong kha ni le phot ro se